Hei a nei tupa tur lo dah vang tawh. En chhin vel dawn e. Ka thim ve. Tunah neitupa turin lo keu chhin vel ang. Seat cover pawh an lo vuah sa vek tawh. A ke hi hetia en mai chuan a lang lian hle mai a. Kut dumin an khawi nih hi mawle hrukfai nan awm em aw tawh. Ehe PDI ah an tan angai nih hi pre delivery inspection inspection ah kut thla lang tlat. Kawmaw eng lo sin sin ila. Vawiina lirthei awm ho hi chu deliver tur vek PDI tih sa deuh vek tawh a nih hmel a hei display mai mai tur an nei lo a nih hi. Hei Nexa lian luh chuan tiang hi kan hlawh ziah a motor lei tum loh pawn lian luh thingpui in chak chuan lian luh tawp mai tur. Hei Ruthi pudding zela fanu duat lai vawiinah hian ihh an jimny tur kan la dawn a kan lei dawn a a nuam tawh dawn sin a pa hian a off road pui thei ngem Nghal ang Puia Puia hian a rawn tih fel sak dawn a aw fel tawh a nih chu a rawn thleng chiah fel nghal e aw file file sen nen tihian hming sign chiah ngai tawh hei hming hming sign hming sign a tlan a ni tawh mai e Ruthi chuan a nuam em a nuam i tih maw umm a pa khan nuam a ti em e motor in nei tha dawn chiah tiraw a pa kha maw a pa luiah min hruai rawh tih rawh aw i ti ngem e dawn nia aw. Patling patling pahnih leh naupang test e kan thawl thawl khatah chuan kan thawl khawp mai a chuan a zia thawl viau patling pathum pawh a chutiang a chep lutuk a ni lo nia ni dawn hetah a a door design hi door design hi pawng deuh ni hei hi pawng lo se chu hetia hetia ke dah khan hei comfortable deuhin a awm thei helai helai hi thawl tiraw a seat kha hma deuh bawk a ni. Tah hian payment kan ti dawn an han ziak fel anga a payment chuanin chimney kan hawn dawn a ni Grand Vitara kan en ve hrim hrim ang boot space chu zau huau huau hle mai a kan mu leng hal hal a nih hi. Hei boot space hi inbiruk chiak nan hman theih dawn nih hi hei a zau khawp mai. Ke spare ah ke spare hi lian hlim hlim ve a ke hi a ke hi inch eng zat nge a ke hi 215 60 r 17 a nih hi chuan a chhung hi a zau huau huau hle mai hnungah rear ac vent charging point a awm tel bawk a sunroof naupang lawm kan thu lut a thawl huau huau ve. He driver seat ah pawh kan thu thawl khawp mai. Umm seat pawh Jimny ai chuan umm a premium thut a nuam khawp mai hetah. Hand rest a awm bawk a. Steering an thui mek steering an thui nalh deuh khan aw kan chhuak thei tep tawh a chuan enge kim lo ang te an han check thuak thuak tawh a steering thui zawh hi chuan kan chhuak thei tawh ang umm hei e an lo peih thap tawh a thlalak chiah a ngai ta thlalak thla kan la a umm le tunah an in a operation a inhrilh ang. Hei hi chu i hre tho ang a engine an a vak tihna kha a ni mai chu chu kan on chiah hian chutiang chu rawn zai a maw F_M tah hian kan off mai dawn nia tah pawh hian a off thei mahse hei chu driver tan chuan khawi hriam deuh a tlan lang loh lai phei chuan hei driver tan a englo kha a ni ta chuanin A_C hi automatic a ni ta tunah hian pawn temperature hi 22 degree celsius a ni ta tiraw. A chhung cabin hi ei 19 in kan duh ta a ni. Hei hi a temperature a ni ta, hei 19 degree celsius ah kan dah a, chuanin hei hi a fan a ni ta, automatic a tih dawn chuan hei hi hei kan hmet ang a, a rawn chak char char a, 19 a maintain ve leh khan a blower kha a changin a vawh leh deuh chuan a tla hniam ang a, a kha set a ngai hran pah tawh lo, 19 kha nuam tawk kan tih chuan a nih loh chuan khua vawh deuh chuan 22 ah te kan dah ta. Automatic ah kan dah 22 min maintain sak char char ang seta a awm lo hei chu chuan helai off na kha a ni mai ta chuanin hetia kan tih khan a in on ta ka lu lam chiah chhem ta mode ka hmeh hian lu leh ke chhem ta hei hi ke chiah a ni ta hei hi heti lai hi hemi chhum a zin vel a chhunga a hul thin kha a ni ta khami tih reh nan khan a sa zawngin kan hmang ang a. Blower kan ti sang ang a. E a reh nan. Aw a a huh kha a reh dawn dawn ang a. A hnung pawh saw awm chiah mawt kan hmet leng a. A hnung chu hei tah hian nge kan hman chu kan off leh ang a. Chuanin AC on in maw hei hi hei hi hmang ru aw hei hi hmang suh u. A chhan chu pawn boruak a rawn lut ve ta AC hek a tui zo hma. Chuanin hei hi a chhungah tian a in maintain avangin kha kha chu lo hmeh palh pawn tian kha kha a ni mai ta kha kha AC bik ah chuan a zo ta hei chu hnung a sir kha lai window kha a ni ta chuanin hei hi chu hill descent control sorry traction control kan tih kha a off na kha a ni ta mahni ngeiin a in englo enge independent deuh a kan hman duh chuan mahse hei chu off lo ula a tha zawk ih four wheel ah chuan a in off sa dawn chiang sa chuan hei hill descent control chhuk over ah km sawm aia chak lo ah a in activate a ten a pelh chuan a deactivate nghal ang activate duh chuan rei deuh kan hmet a hian a rawn hring ta maw Chuanin deactivate dawn chuan vawikhat kan hmet ta. Hei driver door up down. Chuan chuan heti lai hi chuan hemi auto auto bik hi maw auto ah ka dah ta tiraw hetlai te eng lo ta ni. Ka ti lai kha hup teh a bial kha hup teh aw sensor aw ka hup a a rawn eng lo nghal. Headlight eng. Hei hi auto ah hian a awlsam ber hman. Hei hi manual a ni ta. Off chap angai ta tian tian DRL leh lo ta auto ah chuan kan han vek viak a ni awmzia chu khua thim vel a rawn eng tawp dawn vairam an hmang nasa hei i rel a chungah kal a chuanin chak deuhin an tlan a za ten auto an dah a tunnel ah ten lut a eng nghal pawp a thim chhung kha chu chuanin khaw pawh eng nge hei a rawn eng leh nghal a thim in a in on auto a dah Kha tha tih na maw? Auto dah hi aw a tha mai. Auto han dah. Sam mai. Tunah chuan i dah lo. Hei hi chu hre vek in ka ring. A a hnung wiper chak zawng leh muan zawng kha a ni mai ta. Hei chu vawi khat tih zeuh. a chak Kha kha chu a hma ho leh car hlui nen ang vek tawh. Hei chu khalh thang tan chuan hriat loh tur a awm lo. Light kha chu Chuanin heti lai mi hi maw hmu phak ang em aw hei hi nia ka hmu hian hei hetian a glass hi tunah hian a inhmuh vek ta hetia ka tih hian a parh chhuak ta nam chhuah loh tur aw a loose ve thei a aw manual a ni lo a. A hmang lo rawh a loose ve thei hei hi tian tiang a chuanin sawmia angle saw entir nan a ti lam kha lo en zawk teh a hnuai deuh hlek te en duh chuan left right ah hian tiang ka switch a maw hei hi a tih kual na a ni ta hei hi tian right kha a chung sang deuh hlek te en duh chuan chuanin tian a hniam deuh hlek a sir deuh hlek te en kum duh chuan a adjust vek thei ta garage atang khan chuanin. Hei hi headlamp washer a ni ta, headlamp washer hi hei hi ka off chuan a hman theih loh, headlamp washer a ni ta maw aw a light hi kan on ang a chuanin aw kan ti leh a light light a in on chiah in aw helaia box tui tho kha a hmang ta chuanin hei hi idle stop start a kan ti ta tunah hian a in on ta a ni off tur chuan kan hmet ang a off a intiang a traffic jam a. Hetia enge kan ding a clutch kan thlah a brake kan rap a neutral a kan dah a tia kan thlah khan a engine ah thiang a mahse clutch kan rap tum leh chiah a rawn lut tawp kha kha traffic jam ah advantage a ni ta kha kha off leh off loh kha chu thu ni mai ta helai e off tur chuan tlem i hmu tang a chuan kha kha a ni ta chuan hei smart play pro plus a ni ta maw ih android auto kha. Phone tan hrui ngai loin a hman theih kha tah hian le khar daih a. A bengchheng mai mai. Chhimla bluetooth on tur tina. Bluetooth kha hmet vang vang la. Rei deuh hmet zawk teh amah khan lut zawk teh ai ai tah khan rei deuh hmet teh tikhan a lut ta tiraw chuan pair device ah hian kan lut anga plus kan delete lawk ange chuan plus hi kan hmet anga ih pair dawn reng reng chuan plus kan hmet anga pair from phone pawh thei mahse tah hian a hmu dawn tho khawi nge phone hei hi ni kan hmet anga pair chuan yes tah khan pair. Chuanin close a ni ta ang a chuan tikhan a in pair ta chuanin hla vel i play duh chuan home ah hian i lut ang a maw chuanin tah hian hei music hei hi hmet ang a bluetooth in kan play phawt ang a khan i duh duh i play ang a chuanin hla kha han play chhin la. Hla awm em i phone ah khan. Ka hre lo youtube vel. Signal a tha vak lo a. Signal a muan chuan android auto pawh hi muang a maw. Music te hi ka nei ve em aw kan en chhin lawk nge aw hla te chu. Zaipawl music track awm em. Kha kha chu awm nual anga awm chu. Kha track kha chu ka pawi hle nen. Pui kal dawn maw. Ai ka nei in ka hria mi chu. Angel ka chho san dawn chu. Awle awle ka thank you lutuk thank you lutuk. Play thei em. Eng emaw hla hrim hrim kha. A ri thei tawp kha ni hle. Ar ar ka mi surround sense a ni ta maw sound chu tha lutuk. Tikhan live play ta te rawh hei hei a. A volume up down nan ta maw duhthusam ah chuan phone ah dah full la maw heta tangin adjust zawk la a range a zau zawk a chuanin next chu hei hi next song a ni mai ta chuan previous a let duh chuan tian a ni leh mai ta chuan hla kha bengchheng i tih chuan i off thei heta tangin tian i on leh thei ta chuanin kha kha music bik ah han kal leh ila home ah kan lut a tiraw settings ah kan kal a music bik ah kan lut a balance fader a awm ta a ni mahni a zin chuan a hma lam chauh ri turin tiang kan dah thei ta helamah chiah ri ta passenger a hma lam kan phurh chuan tah te hian kan dah thei a tah te hian hnung chiah ri tur chuan tah tah a ni ta a adjust Chuanin equalizer hi chu duh duh danin set thei ta surround sense hi hei hi awm bawk ta natural acoustic leh dynamic acoustic hi kan hmang nasa chuan volume kha chu tiang ang speed speed dependent volume control kha chu off kha tha maw chuanin kha. Khangah chuan i khawih vak loh tur hei chu off miah lo tur chuan chu system beep zawng zawng kha in off vek dawn a maw DRM beep te kha chuanin display ah chuan tian a mode chi hrang hrang te kha a awm ta dah nai a dai dah chuan tlemin a thim ang a day ah auto ah chuan zan a nih chuan a rawn thim mai dawn ta maw wallpaper mode hi clock type in analog in a dah thei a digital a dah thei duh chuan i off thei a select wallpaper hi chu. I phone atang khan i select tawp dawn in nakinah khawi ang maw chuanin lock keypad while driving hi pawi miah lo ta maw type theih dawn lo ta date and date and time kha ti khan a ni leh ta date and time welcome message hi an eng lo hrim hrim ang e a nakinah motor i on motor eng lo khan i fanu hming pawh i dah thei a duh chuan maw welcome ringawt pawh i dah thei a chuanin hei tlai leh zingah khan a rawn wish dawn che a nih chu video play ve thei mi video kha aw play ve deuh reuh thei a maw khami kha chu pera kan kal phawt ang a android auto kha a ngai dawn ta maw. Theih lo nih kha. Android auto i nei lo aniang nangmah. Ka tah khan i duh leh download mai anga maw. I rawn zawt mai rawh har mai lo ania. Android auto kan eng lo anga. Chuanin call pick up na ni ta hei hi. Tah hian i duh leh i eng lo thei a. Tah hian i select thei ta maw. Hemi en mai anga i duh duh kha i hmet anga i call anga hei call dah na ania thung ana. A chho zawngin ignis ah chuan a chhuk press a ni ta. Chuan khawnge a pick up nan a chung zawk kha maw? Aw hei hi dah na. Chuan hei hi ah sorry. Chuanin hemi hi chu enge a rawh kan theihnghilh daih a. Aw hemi enge voice command. Aw voice command voice command ta tah hian ih mahse sap tawng a duh tui deuh a maw Mizo tawng hi chu min hre vak lo thin a. Play Red FM 95.3. Sorry, I still can't Action action ka duh tui ngai a. Action a duh tui a hmang vak ngai lo Mizo chuan. Tral tral ngai dawn ni maw. Cruise control hi chu i hman ka ring chuang lo va. Hei chu highway preferable a ni ta. Awmzia chuan KM 70 char char. I set na a tlan thei i set na speed a. Accelerator pump miah lo a KM 70 a tlan theih na a ni ta set tur a ni ta. Hei hi reset tih te set te a awm ta maw. Hei hi KM zat ka ah sorry a tlan chak speed kha tih tlem na a ni ta. Hei hi chu kan hrilh teh chiam lo tumah hian an hmang lo a maw? Mizoram ah chuan hman na awm lo. Hman theih loh hrim hrim. 70 char charin tlan theih loh hrim hrim. Chuanin four wheel bik hi chu har vak lo ta. Tlan lak lo lai chuan entir nan KM 60 aia chak i tlan lo a nih chuan four wheel hi tah hian i duh chuan 4H ah hian i engage nghal thei a. Mahse 4L special hi chu i din ngei ngei ngai. Press a inti ta kan nam thla a kan kuai thla a. Hei 4L a nia 4H 2H khawpuiah chuan hei hi hmang lam a. Hemi hmanna tur hi chu kawng khawk rawk kawng chho a lo kawng a lo chho ta kawng a khawk rawk ta two wheel chu inphiat ta four wheel chu a lian leh lutuk a khami tan khan 4H kha a ni ta 4L ve thung hi chu diak kawi lutuk hei hei min rep thei kan tih ang tiang ah hian Mizo ina a four wheel em kan tia hei hi kan sawi chhan ber hi chu 4L hi a ni ta khami tur engage tur kha chuan lo zero a awm ngei ngei nga hei hi chuanin hei hi four wheel sign a ni ta maw ke pali te hian a hring vek ta two wheel ah chuan a reh nghal ang a chuanin 4H ah leh 4L ah a lut thei ta ti a chuanin 4L ah hian automatic in hemi hemi thlak tur khan clutch khur ah tlum kher ngai em maw hei hi maw tunah chuan a ngai lo a mahse nakinah chuan gear one a awm lai ten kan thlak ta a ha ngai ta chuanin tunah hian 2H ah ka dah ta tiraw chuan 4H ah ka dah ta four wheel chu nia mahse traction control a la in off lo ta a ni awmzia chu ih Khami ESP kan tih khan maw Electronic Stability Program kan tih khan hei hi min la control pui under steering leh over steering kha duai tam cut ah cut tur min lo ven pui duai tlem cut tur min lo ven pui ta mahse 4L ah ve thung chuan kan lut a hetah han lo en mah ro traction control direct in a in off nghal a awmzia chu hei independent in kan kutah a innghat tawh khawl a innghat tawh lo tihna a nih chu. Chhan chu ṭe. Men's mode a nih chu. Kha kha a chhan chu i diak kawiah chuan eng chen nge kan kual zuai zuai dawn kha kan hre lo a. Heater hi on a niang rawn lum ham ham mai. Kha vang kha hei hi law hei var lam hi a vawt ta sen lam hi lum a ni ta. Kha kha a four wheel bik a chu ni ta hei hi hei hi tukverh a glass hnung kha a down theih lo ang. Hei chu thil hua bel dawn a rawn dah mai mai ni maw. Aw kha chu hua bel tur. Hei chu naupang vel entir nan hnungah puitling in an thut pui lo ta hei hi kan lock hei hetiang ka hetiang ka lock a engmah a kal thei lo a. Tlan chhuak ta a. Hmm. Umm nè tah hian aw lut rawh le i lut thei em nangmah in han lut teh le aw e thei ve aw umm le tunah jimny apa apa jimny ah kan chuang ang umm bye bye a hei a phur awm ta hle mai khawnge kan off road ang aw yeah khawnge kan off road ang aw kha kha a hnung seat belt belt awm lo chuan ninawm tuk a hei duk tha pur pur khawp mai car nen danglam na awm lo nuam khawp mai mahni ah mahni lawk ah kan test review kan nei a hei a hlawhtling khawp mai lei nghal chat mai a hei a khi vur vur tawh mai a review hlawhtling tak a ni kawngpui lamah tunah hian dealer atanga motor lei chhuah hi chuan in thlen na khawp tawk vel chiah hi fuel hi an dah thin a chuvang chuanin eng emaw zat kan thun ve loh chuan petrol pump panin kan tlan ang a Pawkland ah petrol pump ah fuel kan thun ang.